Zing alo ni chuan gay ni chu ril rupoi tak hian alo oma. Jin ho hian meichia du ve to ti na em ni. Chua chapa kei khermo tiin aphun nia nia. Aru machanga awa chua chuan jin ho tokin ani chuan ni zan kha karui hle ni karing ti swal ka neim lo tiin engma she to mel lo. Gay ni chuan engma she to lo mo tiin fianan chuan ni zan khan dollar sumnga kapuk tir chea ishe to lo nge yang ati chuan ulsam takhian poisa chu pe katum hala kawang ani kha tin zelo takhian anuya engtin nge mi pa si iru inoi em thei ti chuan akala jin ho chuan ti sol ka ne ni chuan min ngai dam ro ka in tam dewani aron ti zui le a ahlim lo mel chu ti bowatin awa hoile ta Chianin kara te chuan chu tiang ngai tua ngai hleinem na va thok ro tiin alu santa apin dan alu vela chuan nual takhian nie a hmangai nen chuan min hai mai mai ani ati sap jin ho chuan sanggo je chu chua san hal mai alo tum hi alo ni sangjuna chuan nie thutluk na chatak ani omreng chu an athak mai mai tiin an hwal hle a sangjuna pok chuan project chungchang kha chu thei hil vekang min roi tu anno me me mang tin alo hnem ve a in hui po chuan puisa hi du kana thein bepelo mel se thian no pangte om da siam na tur puisa Mr. Choyan pelok tur chain min tia tin phone chu a mangzuya geini sha tur kher chuan o jin ho niminai kaltak nu khan ka ngai tua deu chea in tur le sak che ka duwa tlailami hmanangem tin ani chuan ti tur danga nei thulo shelin alo nara ani chuan jin ho chatakin no tin ada gay ni beng aver em awang chuan niminai local nu iti khai nge omzia ti sapin in hui chuan ishen ange a roommate ni ni lom ni nimina proposal thelu thei tur bi thlia chin an siam thara jin ho thorim na zongzong te a thlon ta vek ani chu ati chuan jin ho an ni zana mitui luang zoi zoi chunga athu soite chu angai tua chhuaka in hui chuan chamhel tak ang hiani langa atopa chuan I hmu du chin chawi hmuwa nie engwangin nge jin ho chuan a shireng ang cheni alo ti saka ge ni chuan koltum tangalin jin ho chuan lakpo alo la du lo Dora nau te leman zor chu en wangwangin jin ho ang per chu aleita chu nau te lem chu jin ho ming choin jino ti na wa ei tur lo bua sei sakpok jin ho chu lo thlengin in chu thir wangwanga in rin ni thlengela nei jon jin ho chamrang na chan tur nei lo ati suka ti chuan zanria chu kil dunin geini thil siam chu holin engmo hei hi atia fish tiu lo tin khuya nge sangha ti chu umzo vek alo tilia kathak ve nge ya ma se tuya kathak khan an bo veka alo tia engtiang rei nge chuan he tianga bo vek thei tur hian ati le chuan thinlunga poimo ber ati ta ringota jin ho chuan intina reng to lola first aid kit in chop nai reng la erungi bolain film khur bukla ati chuan apoi hleinem iom don thawalom lo thona ngai lo alo ti sam meta jin ho chuan heta ka cheng ringi ni ringami alo ti hluk tinge kalmai turangai oma tinia in aka chu adangal vek jin ho chuan tun minute chu suwa ka kal don lo eiro lo tin I kal don thui soya ka choi ti tui lo vek ati la chuan inziringai ni chu mi te hi ngai na hmalu tuksu ilo ti thinang khan ati chuan kani dan ve reng alom ngai sakna ka don tlem wanga niang ti main a elia ti chuan jin ho chu bulho pai puya chuan somin hoi thoveni mamo ka ringa ati chuan na ka tho hian ka chazok ti na lo changa nual taka chhuatum chuan
Jinho chuan naktu ki hmanem atia rang takhian tinge aron tingal wat final test kan neyang kan zir zong zong te a hlok rengem ti kan nenang atia engtin alo ti chuan ibial pa angin lem ka changanga date pa ngayanga ngain chatakin tiang che atita kanin date donamo alo ti hlai chuan date ani lo final test atia geini chu phurlutuk ti chuan bulho chuwa paitain changrel lo chu mu chuan a chhong lutuk enge hetai lo ti ati chuan pai chok chok hian ka hoang atia tingi lo kal chin ati le chuan ka lo thleng ve hlol ka re ro boin a halu tuka ka lo kala ni hi ka du chung chu min nga thatu turani tu man min nga thadu lova gein nang chuan min nga thachina kanuin min nui puya kalungain ke ai mai ne lo lungaya ati chiawa geinin lusan lemaya tum chuan gein kanu kha tin a soizom hlei theilo ani chuan inu mo tuber athiami alo tia jinho po chuan geini chu ina a omlo ani ti chu alo sheve che abuka changria la chuan kapa chen nuwa apasal kha eng international agency mowa athoka Africa min kal san chuan ka hmuleng em ti ka she si lo tin uluk ta khian lo ngai tha Africa a hla hle mai alo ti ve sap adu zong chu akal ma a fapa e tur siam sakhania ati chau chuan chungte chu in hui nen in soi dun tur zo ka ni lom ni alo ti chuan kan top to in hui chuan iswang to na mi pa kha a hmangai thu soya mi pa chaberanga min chwa chin thule alem mai mai lo hmangai thu soya pa ge ni mi ta chau khan kalo tha ati chhoje lai chuan jin ho chuan lo ngai thave ve ka changrial mi ten no ma chu alo ti sup changrial la chuan nangma che hi kapun thei om chuni ni ati chuan ge ni chuan zak thei lo ti ve lutuk ma se changrial la chuan kanu tak tak min hring tu ania atita inu tak tak te chu athi toi ti kha alo ti ha a kapa kop mai mai changa lo piang ka ni wangin family registry a anu pui theta fa ngin min zia ka gein a thak ti ka sia ma se a du thu sam na hnung berania ti sak ve ka du ni mi tuitling pam hian atia ti chuan geini chuan jinho bula chuan dot va soitain jinho nakto kha kan son thei mai angem ka chian nui nau te ne ya a chung te nom si lawa ko umpui nge nge anga ya zamru deuh hian atia ringlel tak hian yong sio ni le in hui bak chani nei loi mukatia tin lungoi lo tak hian kalmai atuma geinin chu thela hmu chuan kanin de theidon lo wangin ilungoi lo emni ati dek deka engwangin nge kalungoi lo wang mi buai thak lu tuk ko buai pui ngai lo tur hi kalom zok dai meiche a min siam roi ti na kha min ti buai reng lo nan a top kharna siam ka tum mai chawalom ati chuan geini chu a ril ru na lu tuk khatiang khan in hlat mel ta kai chong kher kha ngai mi chin ho ati veta an pin dan ve ve a chuan lutin an lungoi lo dun lutuk jin ho chuak tur chu vapanin thutiam po chema sa ka thin rima wangin ka ti pal tin nui sang hian final test na hun chu min pele thawang ti ro atia a chang ma chuan khoya ngei kal don reng reng min lo shwai ve ati le chenga a shwai ta nge tukvera takin arak chiam chiama jin ho chuan alo khak sek ril ru ha le tot lu tuk te hian au vak hi cha tin au ve vak tur chuan atia geini wang puk chuan ati ngai lo lu tuk ti le tain ring tak tak chuan arak ve ta chiam chiama ti chuan lui thlir pa chuan coffee an ina keyang chani nei hi van nei in tiem ati ham hama heta kanom ta sa nga nge kan final test chu kan ti ngal mai lawang ati chuan amu ta ka cheng lo
alo ti san maya ka final score te isha chak lawami ati le zel chuan geini ma chuan rundingin pa gein kalaka feelings nei su ka hmangai lo che ati chuan geini chuan a hmela na te chu thuptum takhian nia ka shalom hei hi tesmo nui lui takhian atia jin ho chuan mi pahni in ngai zong rei to tak kan nia ka chhuwa pui du na chan che chu ka bial nu hlui ian em wangani ka tum viau pon ani chu ka thei hil thei lova a hming te chuan ka ko swal pal fo mai thei cha ama nga lim chang tur che chuan ka ti fo bok mai thei cha chu chu iti thei angem atita ani chu idu hle niang lo tin o alo tia ani chuan ka hmangai em che wangin ikianga itan kalo mang i soi do piang kalo ngai thang ati chuan jin ho chuan thinrim takhian hey pa gein hei he ka zirtir dan che ni em engma in thak lo mei che atak ilani reng ati ta shepa geini chuan khatia min mamo mel taka min zo te chuan lo tinia in engtiang rei nge midang in shwai koi tir reng don ati le ta shep ni chuan engtin nge kalo ti don mangai na chuan chapo na da bawanga ya sin lo ti lein mangai na chuan I chapo na te ti bolovin ada cha chin zo kalom tiang hian nung reng su mi ring zung zung lo la mangai zung zung bok lo la ngai dam ma bok hek su khongain chak takin mangche atia thuchwa khloin kha zong kha ka zirtir the che chu ni e tin kalo in zirna sang alo ti ve boka jin ho chuan ni chuan changrela somna kha ipom tura ni lo ati ri ruwa ho ve ta in an kutan thlen chuan valutro kalna tur dang kala nei tin atlan chuak le ngala geini thu soite chu abenga cham reng alet le lama chuan rose bar hi arum kong ka bula chuan ada sakta zinga geini ron chuak chuan rose chu ron hutain jin ho ron chuak ve cha hne na chuan nangma dami lotin ani chuan hlinga nei ti thengil lola chumi sha thiam huna chuan in pe tong ati saba office a chuan jin ho chuan in hui hne na changin kola donga ani chuan Mr. Choyom na ron shilin apa president choyenin anin hau thule bedong mai lo turatin a adjust chu apea vatlo tur chuan atitani sangchuna chuan kantan Dammart Academy chu kharani to sia tinge ron piak chia ati lai tak chuan koldungin o unau nu ati duaya yongshani kola lo ni voin hian ka tuailem channa chu atopang mipa ka ni hi atia ma se yongshani bulawa thlen chuan ani chuan ngai to tak hian kanin hmun hun ber khan ifun kha nung lo lutuka kha lotion le vitamin C laro tin alo duat thleya toy tak hian kalome u naw nu tin in puan na tur ka neya atia ti chuan a o chu ti paluin mi papa ngai ka ni atia ni mu alo ti chuan toy lu tu khian ate ulo kawang ani kha ati zui le a yongsiani chuan meichha ka ni na angin enge kan tia azole chuan ifiam thu zo kem bomalo mini I chalu tuk lo tin yongsiani chu lom lu tuk a tho san hu chuan toyanga hi kasim theilo ni hi ati supa jin ho ron ho chuan ge ni phili ta ka lo chu a hmu chuan a chana zota ani chuan kha ka chanu naute nei tur ka ti kha lo tin ikal ma ve deu tur ani lo mi lo tin ge ni chu a in soi fian na salu tuk ngai thak sak pe lo chuan alu san maya ge ni chuan tinge dot ka soi kherle ati sap ti chuan changrela nui na chuan cho ei tain anu chuan I thile ya tui hle mai museum curator te chu an chair fiau ka lo ringa tin in hui tura chuan alo nga ya
chuan ei chung zong chuan ge ni chu achong ei lo nuam lo ti hmel takhian a ei char char ringota anu chuan a thil ei theilu tuk wang chuan a lo lom hle thung choi khama changrel ne na enin ton dan te nupui tura som dan che min shil vek ro ati siam siama nuam lo ati zwal pha hle ge ni washroom a om lai chuan changrel le anu chuan lo ti tia jinho ne na inin elna dammar academy kha enge an zel tin lo zota inel kha ka duwa ma se ka pa na lo ching fel leve ka adan ngai te in atia a han zo chian le chuan jinho a enti siak na tel fe lo nan ms group president zoya afa mulom ati chuan a chat chu innu le pa te in huat na nangma ni ya akal zelang ti ka hlawa ati lai tak chuan ge ni chu hmuwa lo ero ti na ko ngal vat ti chuan lungman tam ti sha tak mai hi phorin hei hi changrela pa in kanin nei na min pe kanya pek che ka du ani tin akora chuan avakila ge ni chuan nuam lo ti lutuk an ho chuan ge ni chuan pin chu la thlain pek le ta tuma tinge kanuna pe che lom ati chuan ke ni lovin in hui lom a pek atia ani chuan a phu hlei nem lo tin lakna chan tur ka nei lo ati ve ta chak pek tum chal ma se adu tlat lo alu san ta ngala in chunga thlen chuan luak ngalin jin ho chuan a lo pan vat a hnunga chuan a lo ben sak thak thaka ge ni chuan ka pumala nuam lo tin jin ho ka kut min vi sak thengem atia ka thiam hlei nem lo tin a ullu tuk tia vi hi ni mai atia a ul te chuan nangma ti mai ro ati la chuan ka hlawalom ati boxi ti sak don ta in a vitu zok chu a tho hal china azam lutuk a han vi chuan ge ni chu arak chaka a vitu zok arak ring ma chuntlangi tumami ati por hlara jin ho chuan ka ti chaem alo ti sup kalmaya tum chuan jin ho ipa le changrela pa te hi anin siam ni ati chuan shilta in changrela pa hi kapa fama a thok thina ma se fam dangel puite nen loin thunzom kwalin kan fam chu a chulak ta ati chuan chu wangani chu I thori me mem lotin thokrim po ni la omzia om chuang hleinem angaya ka kirle thawa ati sap beidong su anche dana fair lovin itel theilo pha ati chuan phok ta khian engtin nge sha thei ati hu chuan dot chuin mi soi ka she thoya ati banya ya ti chuan in hui soyang chuan Mr. Choi chu fatlo tanal nalin mun re fal taka chuan alo oma dila chuan ngakwai chia dunin Mr. Choi chuan damar chungchang isoi lo hle mai ati chuan tunari chuan chanangi nomri photang alo tia Mr. Choi abok chuan mi mangai thui shil ve to ngaim runti chuak hlalin voi khat chu kain puang ve to ati sapa ani po chuan nui sek pa hian ke pon du deuh chu ka nei alom alo ti ve bok Mr. Choi abok chuan ka siam pakhat kan junior ania kanin kom ngei he mema hun rei lo te chung ma ni se kan hlim me me mani chuan kanin chen lia mangai na holam ta kan ni ti ro ati le sap tinge in chena jin ho an lo ti le chuan atan kha chuan ka mangai na kha ai pi thla ka ni rumul ka ho tir che po kha ama min pe kania ati sap hetiang hian chen kan ni don ti ka lo shelo kaniang ati zui le sapa zana chuan rc te thlir pa chuan hadam ti sha takhian jin ho chuan ka theitop ka chua chu wang chuan ka in chhir lo ati supa sangko che changa van thlir hi ka ngai thengu tang ati chuan hun rei tak chung omla lo tin jin ho chuan a thlir renga
atu coffee sa chuan sangju na hian Jinho korpe khi arun ha teju na chuan lo hmuin tinge pek che tiang kha kale vea Jinho kopi ka tuma wangin alo ti chuan tinge Jinho tang che kher chui lo leve lo tin hemina dulu tuka chuan Jinho ang ni chu katum ve lom ati lai mekin Jinho chu arun thlenga teju na chuan tinge ikori pek lo ti fatin Jinho chuan limhmel pufak lo hian imi mal nun le na thona shashang vero alo ti hluk teju na chuan nuam lawati pha hle geini le Mr. Choi po chulawin hmuin Mr. Choyan atop thlengin ka beanga ka hlotlinga ni chuan kala chamanga ma se ka hlo chama ni chuan ka kalang chu wangania hmu che ka du in mang thana hun ka nei lo takin atia ti chuan changrel le apa te local fe cha chuan geini manhmu ta ka tlan chu an lo hmuwa Mr. Hana chuan in neina ron ti chetu kha alo ti sap Mr. Kim enge heta hian ati vasha tumro ti na tir ngala ti chuan rang taka ron let lein Mr. Kim a chuan arun kal chan chu Professor Park Cheu Hana fanu lo mani Mr. Choya na chora tholop hian ron tia Mr. Hana chu a chong lutuk engma soi set lo chuan changrela ngal chu a pet chora mola Park Cheu Hana fanu chenin khanu khai nei amo tin a vin na salutuk Jinho pun office a chuan thuin geini nena anin kis ti chu alo suang tua chuaka alo shefe khelo ni teju na chuan sangjuna kor hak lai chu phelro in me velo tia li sakatum lai tak chu geini run luta engtin nge Jinho chunga tiang thil hi ti thei ati mek lain teju na sha tang tia hlau em wang chuan aka chu lo hubet fatin Jinho ru ma chuan alu puita sangju na chuan Jinho chu toita ka va panin geini hian teju na nena kanin kara thil thengomi na shetlata nangma chau hi ka du ti shat kha ati chuan Jinho thin chu urlutuk ithi ka mi telati zela anor chuak ta rokrok geini chuan iti chae mi kupching ho hi chu ati lai mekin ka ngai zo ngai lawa tuma kanin ngai zong lo atira changkhan ishe swalani gein tin geini chu aka ho mai anina taka chuan ke hi ati mek lain sangjuna chuan arun ti boilia nor chuak le nukin a han soile don chuan geini chuan taka kalokal chan chu Mr. Choinin kanin muzau chia Dammart Academy project chu alabe se ommai theania asiam that theilo chuan bana tum hel khopa be tumani ati theimial mai thesin beidong lo turin ka du che ni nuisang hianatia phone in min shil theirang alom loti sukin inui mel kamit nge ya muka dua atilea changrel chuan a thian hlui nen chuan loin mulholin a thiam pa chuan nupui nei ti Mr. Choyan hena changin kalo sha ati chuan Mr. Choy shamu atia a thiam pa bok chuan Mr. Choy chu adanglam dewa tin adu zong shaem atita changrel chuan a she chak talutuk chuti mek lai chuan Jinho chuan rumola hokha alo pilet ve meka geinin min shila I theitop choila tuma lautin Mr. Choy chuan ibula chuan kamut po fu veke alo ti sap kalom hle mai tia lo changin ani chuan ka du che ti hiaem atita Jinho chuan lo man mai lovin keipon ka ngai na lutuk che lom alo ti let vea mingai na tom takinia lom atilea lelama changrela champa chuan adu zong chu mi pa nia atita Jinho po chu phok fe a lo omin Mr. Choy chuan ka hmu ma sak bere changche khan ka miti la towa khamizan ithuru ka sha chum kha inana kanne ni mel ati chuan Jinho chuan soitur po shelo
chunzom lein ti hian ka in puang to lovang ka tia ma se nang chuan kan dat na te isha thiam nge yang ka man molofa muang changin kanin sha chang chho theanga ati zel phei chuan chan ngai na po sha to lo nual roya akal chu changria la chuan run panin thamlo ze thian tunge local hi kapa farmin itil ve thelo nan an tlak tir che ni mo ati vela nang biak na mu ta ka cheng lo ti supin kalmai atuma changria la chuan atikem Mr. Choe do sakni tumin ngele mai chan hi fer takin bekha I dwe mukatia heta te local thowa ati meu chuan a maya a hnek ta sia enge ni hei hi adikti na em ni mi phakar takini ti kalo shereng reng hleinem ati leta Mr. Choe hi ka manglo ati fela chuan o inin dei cho kami heta te kal kamuti ti fulo zo vek tin an thu soi zong zong chu Mr. Choe chuan lo ngai thave veka anni pahni chu anin melta reng changria la phok chuan gay ini tak takem atilea harsa ti taka do chuin o gay kani atita sap gay ni po chuan rilru na takhian alo thlir ve reng buka changria la chuan mi pa tak tak iloni na nge ipa khan a thana changin a fapanei chun hi gay ni ti sha se engtin nge tiang engtika changin ngei ni reng reng mi silvat ta che kalo khongai chintal tur che hi nia ati chuan gay ni chuan ngai thei ta lo chuan aron chan ta vat inui zatem ni nui za tur hian I chaveu bi kem ni hetianga pian hi adu pi kini ringami ati chuan zoi tak khian jin ho chuan atok to alo ti sapa Mr. Choe ro akal kyang ta thung mei chedu ringo thi mi pan ni mi chu wanga mi min ti ke chiat geinil ti chuan vin tak khian atok to ka ti chu ti pa chuan akal ve ta ngala changria la chuan geini chu lo belein sotyang toy miten nomso ingai zong emni alo tia athina kheizar mai beng popin enge jin ho chu te nomna nang hian mangai na omzia poishelo atita shep shil hai takhian gein kanin chenpo khan tiang hian yom silo in nei na po ni se voi khatma min la beng ai lo alo tia jin ho an min thak te po niang ti na lo changa jin ho chuan chaktaka motor khalin thil thleng te chu angai toileta gei kani atilai te changria la thu soile gei ni thu soite chuan adeng tot to theni ber ri ro hale boy noi chuan chakta khian atlan zela